Khaw chhung kan lut ta. Chhungkaw hi kum sangkhat zakua 82 kuma lungpho atanga kai thlak. Mizo Kristian hmasa ber khuma pianna khu a ni ta. Saw pawnin an luh phat silai lungphunah pawh saw. Heng hmun hmingthang hi kan nei tha maw? Hei Adventure Club ho te pawh hian nun chan zir nan hian an rawn hmang nasa a, hlawh hi kan hlawh khawp a. Mizorama puk thuk ber heng te hi a awm a. Tin, khuai kham te, bak puk han tih te, MZP puk tiang lut pui maw chutiang chu an rawn kal thin a ni. Lungpho khaw kawng tunah kan vlog zai zai ang. Sawhbiar tang che ka la duh a. Helai hi fur lai chuan an kal theih lo ni chu. Tunah chuanin khua nuam a hei. A chhung lampang kan ti lang lawk ang a lu nungin 40 kan chuang ti lang zuai zuai ang car hnung lampang te pawh. Nawk nawk mai a. A pui dawn e pui dawn e. Hei hi eng lui nge kan pawh dawn ti hian tuikum tuikum maw tuikum lui kan pawh anga. Chuan chumi zawhah engpawh a aw thentlang thentlang te kan hmu dawn a nih chu. Zau laiah hian tawk fuh palh khiah van ei thlak takin aw ai a chhuk thla tawh khawp ania khu aw lo en ula Hei hi tui kum a nia mahse a tui a awm lo a tui a kang tui kual a awm leh a lei kha kan lo pel tawh hman a ni tui kual lei an tih hei hi aw. La kal ngai lo hian a tui kual lei ah a en tu te pawh an sawh ve nawk nawk dawn nih hi. Lo chu te te saw lo a kan zoom thei ang e kan tlan chak deuh hlek a an zoom leh thei lo deuh hlek a. Chhiah khi ti lai sumo khi a ke a chhia a hei hnung lamah te pawh motor a rawn ding tawh. Kan thleng mai thei dawn lo a ni. Leh tawh a hei kawng khaw khaw chhung kan lut tep tawh a enge a chhan chu ka hre lo a. Hei vai pawh an awm ve tih hi. An lo inbe ding vel mai mai ni maw thin a an lo inbe ding vel mai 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 ni kal pawh a harsat hle. Zui muah muah mai hei kawngpui palai han ti dawn ngawt ila ni si lo mawng te hi kan lawk sa deuh uk uk a ngai a chulo chu kan insawhna lutuk ang chu a awm ta a chuan bula thu te nen pawh kan ngaihtuah na te kan inthleng lo chauh pawh ni lo an insawi nawk nuam ve viau a ni. Khawchhung kan lut ta. Chhung kan lut tan ta lungpho chu tha daih an zir vak lo va. Naupang hlir kan hmu mai nih hi. Nakin a inkal ve duh hunah pawh in bo lutuk loh nan lungtho khawpui khawchhung han luhpui dawn zuai zuai chauh a ni e. Tihian kan va chhuak anga khawpui lo pe ut mai ang. Chuang hnem min ti deuh nge mawni kha ka thian te ka thlalak lo hmuh tan bus a mi ho kua hei lung hi lo pho thin emaw teh reng ni lung ho kua hi em em hming min chawi chhan ni ni dawn ni saw saw te chu kha. A lung viau a niang nge ni kan en ang. A nuam dawn. Tlangval ni ila chu zanah te hian inkhawm vanah nula han chhun kual ang chu maw. Hei driver tupa hi a khalh a khalh thiam mah mah a tlan chak duh tlan chak duh tih te a ngai hei siau quarter kan thleng dawn ta e siau quarter pawn van nei nalh ve a kan tum chhak ang e hei khawchhung chu e hall an lo nei lian bawk sia a lo nuam hle mai a khaw a khaw tlang awm dan hi hei. E nuam lutuk khaw nuam tak a nih dawn hi hei khat mah ka lo la kal ngai lo va khaw nuam tak a nih dawn hi a. Tlai hma lam a thu te pawh hei kan inhmu chiang ta tunah chuan kan kalna a hlat hmel hlawm khawp mai hei a sumo atang hian maw a e tlang hnuaiah a awm a nih hi ehe khi ti lai atang khian Aizawl a lang thei an tih nih chu. Aw tower tower atang te pawh khian bul atang te pawh khian eh a awm dan hi va nuam ve a hlawm te in tlangah in awm tihna a ni maw eh ruamah eh ruamah aw tlangah kan ti deuh hram a. Tunah hianin ngentiang kan pan ngentiang kan zuk leng zuai zuai dawn a ni siaupa nen hei an zuk tawh zuai zuai ang a a hmun Mizorama khaw maw khaw nuam Switzerland pawh kan ngai vak lo an tia chu chu kan zuk en dawn a ni engtia heti tang hian engtia rei maw kan tlan dawn. Minute 15 vel. Minute 15 vel tlan a ni dawn a hei khaw chhung kan la tlan mek a ni eh motor te pawh hi khawi hmunah pawh a hei bike te a awm rem rum mai a ni khawi lai hmunah pawh hian ti lampang hi chu kawng a tha deuh a ni maw a zia deuh phian aw chhuk char char in tiang kan thleng dawn tihna a ni maw khi khi IB lungpho IB maw aw department hran pah aw PWD mikhual ten thleng ve thin a boruak hi thiang nuam thei em tlang hi chu pa ho a tlang ami te pawh la ang Khu khu kan pawl tho ni khu. In zo der maw? Kawng chiam te an awm a aw. Sawt khat kawng a nia maw khu khu. Mahse kawng a chhe dawn a kal lo mai ang. Zan lamah kal. Short cut hi chu chhe ngei ngei mai. Ka tang hian tui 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 cham an zuk tan ber. Tui cham ui zawng tah pawh saw tam hle mai zawng tah e ngen tiangah tam lutuk an ti tak e kan rawn kal kawngah khan kan rawn chuanpui te pawh khan an ngah an rambuai laia milu an khaina ni khi tun thleng lo ding khi khi aw a bung tawp zawk ang aw aw ka tiang lu an lu an lu lak an khaina khi khi a bung tawh zawk ang aw ui ha. Kung te ding vung khawk a lang. Kham bak bahai nge tunah kan en ang kan zoom ang ui ha hei hi khumi khu ngen tiang chu ni tawh tihna ami ui ha enteh eng nge khu khu awmzia a bul khu kawng tihna nge amah lung tawp e. Ui ha khawmaw sathar te awm em kan han en chhin ang sathar eheu hei khut a mi khu a nia umm ngen tiang kan thleng tep a ni. A rei tawlh tuk khi khi a kung a khi en lo ta maw a kung thleng in a la ding a nih khi mi lu an khai ha a rap thlak tiraw ka tih lai khan awi ha. Chuan khi lungpho chu khi tikhian. Aw lungpho khua tikhian lungpho khua kha ka ti chiang zawkin nakinah khaw awm dan hian a inlo ve deuh hlek tawh. Nia ni ni tla tur lo ni tawh a ni. A chhun hlim deuh ruai maw. Welcome to Ngentiang. Ngentiang. In engzah vel nge an ni ang? In za sawmnga za sawmli bawr vel an ni. Ngentiang khua. Chu a ni e. Oi ha van ho a va zau ve. Khi khi damdawi in. Damdawi in. Kawl secretary a ni bawk Lianchiang Kawl secretary. In tiang lai pawh tha deuh deuh an lo nei zel mai. Nei tha. A khawthleng hi nuam a maw? A nih hi a van hung a zau em a nih hi. Ka rawn ti zawk in ka lang a. Lianchiang Kawl secretary te atang hian. Pu Muan, e rawn i bawl teh ang. Hei speaker ka rawn hruai. Lianchiang biakin hmun hma te pawh i en lo dawn nia aw. Khi khi press biakin. Nei nalh thei vuk vuk nia. Presbyterian biakin a nia. Khu khu EKK biakin maw hei. Khu khu EKK biakin. A rem asin ta rawn ti hian. Heti zawngin a kal ang aw. E Pu Lapu Kim, i rawn inkhawm chho ang chu tiraw? Kan rawn haw na rei leh tawh, in dam maw? Tawng zawh zawh mai erawh chu rawh a chhe lai velah khan ti tawp daih a phe ve vak lo e chutia lo ka sawh nasa lutuk a kan rawn chuang hnungah leh nghak a thu a chuti chung pawh khanin chuan phe ve vak chuang lo tihian a khaw tawp atangin kan phei dawn ni chu kawng hnuaiah an rawn Oi ha thingtlang chu tiang lai pangpar awm chep chep te hi a nuam thei lung nen thlak a ti thingtlang bik nia oi ha hmun lo nuam hle mai kan kan pawl te in chu maw oi pangpar te an ngah hle mai. Hei hi Khaw tawp a nih tawh hmel. Heta tanga tawng leng thlang a lut kha tur an ni ta maw? Khawtah sawn kawng a awm in ka hria. In 13 a ni ta Ngentiangah hian. Tiang lai chu fur lai phei chuan an zawh ngai vak dawn loh hi. Ui sava te hi ngawi rengin veh ila han zoom vel ila hmu chak awm bawk. Tiang lai chu sava thawm a la tam nak nak mai. He zawngṭah chu tam a nih tak hi helai te pawh kung. Tam tak a ni zawngṭah chu. Nuam rih rih viau mai a van hawng a zau em a khaw van hawng zau a leh tui tam chu aw tui tui tha hi chu nuam awii a bung a bung a thei lo awii kan hnaih tawh teh reng nen a theih dawn loh hi ka chhuk phawt dawn em. Hei kan kalna tur hi la kawh lei an lo siam dawn a chuan tlan leh nia let leh ang. Ar chhuah lo an han tih te hi lehlamah chuan a that viau rualin a ti thingtlang ve a nuam ve nak nak a tia chhuah viau theih an nuam. Hei doctor doctor that hmun si maw. A nuam hle mai tak a pangpar te pangpar te tam a si nia nih hi naupang pawh an infiam nak nak a. Hei hi court treasurer te an ta maw? Pu Pate i va thawk nasa ve. Oi pangpar nei nalh lutuk. Hei ka rawn hmuhpui kual zuai zuai. Lo inkhawm ro aw. Inkhua nuam lutuk hei kan rawn fang vel a nih hi. Nia thleng hma khawp mai. Kan hmuh kual pui zuai zuai nge. Reverend Vanlal zawt a hria tawh a, hei hi an inpui unau ta lo awm tak a nih chu hei CSM te in an te an kawt te hi nuam a sin oi nih dup dup hi ui tiang lai bung vel te hi kan lut lawk dawn an. Eee ar pawh hei an ngah khawp mai hei dum dum mai a umm a la zuai zuai ang awi bung te hei pu Lianpuia ka bulah hian a thu a Ngentiang khaw chanchin te hian sawi sak zuai sela. Ngentiang khaw hi kum 1982 kuma Lungpho atanga kai thlak a nia. Lungpho hi khawhmun rem lutuk a ni lova, chuvang chuanin sorkar hmalakna khatiang development lo kal tur velah khan a hmun hma hi a awm that loh avang hian helai hian chutih laia Chief Minister Brigadier T Sailo chumi hoa he khua hi plan a nia, din a nia, chu chu kan lo awm chhoh tan dan chu a ni. A hmun hma te hi chutih lai chuanin puan lo ramah in zuk vat fai sa nge lo nei angin in nei sa nge? Vat fai lo a maw? A hmun an chhe a chuan chutarang chuan an vat mahni pek pawh ang hian an pawt a maw? A lo rem phian bawk sia tiraw khi ti lai ngaihtuah kha chuan. Lo atanga maw? Lungpho atanga lo ah te pawh nei a an lo hriat chian tawh hrim hrim a ni ta. Chuan chu chu A ni ta, department khan tikhan a plan zawng zawng pawh hi a kal vek ta, land hi tiang hian an siam vek ta maw? A ni leh nge a phuah chhan ni ta ang, Ngentiang han nih deuh. Aaa, Ngente ho lo awm khawsak tawhna hmun a ni. Ngentiang tuna kan kai hi Ngentiang hi vawi thum an luahna ang a ni tawh. A nih tak chu a Ngentiang. Neih laia ho te, tin hei pasal tha huaisen tunge thawm vunga. Heng tiang vel maw vuta ho lampang vel te hi niang tiang vel deuh te chu an ni. A nih chuan tunah hian in engzah vel maw in nih tak? In za 30. A nuam tawk hle mai a, a khaw a khaw thleng hi ei thla khan la zuai zuai emaw a van hawng a zau bawk sia tin tui in nei tha in ka hria a nawm hmel a nuam tawp a. Mizo Kristian hmasa ber khuma pianna khu a ni ta, saw pawngin an luh phat salai lungphunah pawh sawn a awm ta. Tin Ngente hi i Delhi ni tlanga eng nge khawfai lawmman India ram pumah dawng kan ni tawh maw? Kan inchhuan ve na ni chungte chu. Khiti lai khaw tawn tirah khan khaw rawn luh dawnah khanin Milu an khaina enge kha sah lam an ti ni kha sah lam kha kan kan hmu a. Engzat vel nge tah hianin awm che u? E kohhran hi kan thahnem phian a maw? Biakin hi panga a awm a, UPC pahnih, EKK pahnih, A sen leh var tihna a mi? A sen an nia chuan pakhat hi a dar hlau ang chi ho kha an ti ta maw? Pawl chhuak chuan salvation kan awm a, press an awm a. A hmingin Catholic hi in tih vel chu dawp ve a ni. A nih chu in thahnem ve phian mai a maw kohhran hrang hrang pawh chu. Chuanin kan hriat leh chak deuh bawk chu maw ih heti lai hian eng nge kha a pawh i tih kha kal zel hian. Tlangpui lian hi chu chu a ling road ang a ni mai. Ih fur a thal a kal theih pawh a ni lo heng chu thal kawng an inlaih pawh lungtan hi ti hian a kal chhoh theih bawk a maw. A nih leh maw enge in eizawnna tlangpui? E lo neih a ni mai, lo neih hi a ni tlangpui. Aw, entinan i buh in va ching ta a karah thlai i khawpui lama en loh tur ang chi te khan in rawn ti ve em? Ngentiang hi thlai thar hetiang hralh hi kan ti ve lem lo. E. Buh hmarcha sawh thing hi a ni deuh tawp mai a ni. Thlai rah fur thlai ang chi hi chu kan la hralh ralh lo, khaw chunga hralh zeuh zeuh ang bak hi maw? Aw, a nih chuanin hmarcha te chu in ti ro a, a ro a rep in in rawn hralh leh mai tihna a ni maw? Aw, vai ho sumdawng in an la a ni ber. Aw. A nih tak chu a vai ho rawn thleng chho ve tho tih nan maw tawh a. E vai hi dai zau khawp. Mahse hnai lo mai zu atangin ti lai chu maw hnai tak a ni. Dar zingah kan rawn chhuak ta zing dar Aizawl Zemabawk atangin dar riat leh tih vel khan kan rawn chhuak ta. Chuan dar hnih ah muang chang kan rawn kal chungin chaw te kan ei a, khum tungah chaw kan ei chungin dar hnih ah kan thleng a nia hnai lutuk a nih chu maw. Kawng nuam tha pangngai deuh te chu ni se hei ai pawn thleng hma tur mawle. Mizo pipu te sul hnu amaw hmun lar deuh hlek emaw eng emaw awm a awm em? Awm e, ngentia hi hmun hming thang hi kan nei tha maw? Hei Adventure Club ho te pawh hi nun chan zir nan hian an rawn hmang nasa a, hlawh hi kan hlawh khawp a, Mizorama puk thuk ber heng te hi a awm a. Tin, khawi kham te, bak puk han tih te, MZP puk tiang lut pui maw chutiang chu an rawn kal thin a, an rawn ti thin a. Tin, khitah khawchhak tlangah khian khua atanga kilometer khat velah khian sangkhat zakua 20 harhna thlen tuma harhna thlenna hmun biakin te chu a awm a. Chungah te chuan An han tul tak tak te chu lei si lo, van si lo in an la mai an tia maw? Chung hmun te pawh chu kan nei a. A tangkai hle mai tak. Sangkhat zakua sawmkua Pakua kum ning ka hre Presbyterian zirlaiah Reverend Lalsawma ziakah pawh khan a chuang a maw? Chutiang te chu historical. Eng nge Mizo ah chuan a nei tha ve pawl tak kan ni ang. A tih chu hei midang te tan pawh tlawh an man hna dawn a, Aizawl atangin an hla bawk si lo va, a tha hle mai. Chuan ani khawtlang ah nge nih nihna i nei em? Nei hran lo. VCP te i ni lo maw? Ni lo e. VCP duh hmel ka tia. Hei hi kan VCP te in a nih hi. A nih tak chu a, a lo awm lutuk e aw. Ale. Hei ke in kan han vak lawk thawn a ni umm tah hian kan leng lawk dawn nih hi kan sawi lawk ka pi i hming hming lo hrilh e ka zai lo ngaithla ve thin maw awi ka van lawm ei ka va lawm ve aw a ni tak chu a in veng hi nuam lutuk a han fang zuai zuai ange aw ah kan haw lehna tur te tlai ang tih hlauh awm a hei vawk chaw vel. E va nawm hmel ve hei hi eng nge chhawhchhipui chhawhchhipui ni maw chhipui dum chi kha umm mui tui deuh ang kha a tlai ruai tawh mai tlat zan inkhawm tur kan ni si a. E awhaw khai ngen tiang course a hei solution biak in ngen tiang course ui a in awm. Khawnge awm e e e a hei aw ani ani nang ka zai lo hmu thin ami ka pu e a van lawm awm ui ha. Hi ka pu hi pu khuanga hi ka zai a lo duh thin lutuk a lo ni awm a engtin maw han sawi lawk teh lawmawm dangdai kan ti a ni mai a ngaihthlak nuam kan ti a ni ber a chu chu Zothana nen hian EKK upa nen hianin a zai thiam ah chuan Hei a ngaihthlak chu a tak deuh ber hi kan ti thin a. Hei van ti lawm awm e aw ka lawm lutuk aw ei thla kha i thla ka la char char a nia e um ha hei e aw pau tu hei pau tu nu ve tho. Pau tunu ve tho a lo kal e ei ha ka van a zai thiam ve hrim hrim ang ka ring ei ha a nih chu a e khai kum engzat nge hetah hian in awm tawh ngen tiangah hian e in ni deuh vek hlawm tihna ami tilai awm ho chu e aw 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 derhken na tam khawp mai hei lung a ti leng aw hmun chu a nuam ve reuh a ni e eh zawngṭah pawh khi zawngṭah lovers tan aw aw zawngṭah an ngah em em a ni hei ih panga sawmhnih vel maw vel maw an ti thin tih kha in an zuar thin e paruk sawmna tur hralhna tur an nei lo a nih chu e khai a kan kan khar haw tha lawih mai dawn a ni sum tawk nan hian aw mahni pawn mahni pawn maw an rawn chah lo kha pu tuang a kha aw e hei hi helipad chu ni ve a ni aw helipad helipad a nih hi tu se chuan aw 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 in lo se chuanin aw e lungpho heta tanga lungpho lan dan a in englo hle mai inhnaih hle mai tak a. Kan let leh tawh ang. Lampang hi chu englo kalkawng chu ta maw an sawi kha. Kan thaw leh deuh a. Bus phei.